Awle, thlirtute chibai vek ule. A hmasain tuna donation kan khawn mek chungchang hi kan han sawi hmasa phawt ang a. Lungleng khuaah nu ina a enkawl a pasal ina a tlan bosan fate enkawl mek rualban lo pahnih enkawl ngai a neih bakah a fa dangte school kal ngai bawk si an la ni a, naupang te te an la ni hlawm a. Chumi te tanpui nan chuan pawisa a theih ang ang thawh khawm ila khawn khawm ila kan ti a, tunah hian donation kan khawn sak mek a ni a, kan live a community lamah te kan post ta zeuh zeuh a, a tling khawm ve ta nual bawk a, hei hi remchanga hlan tur a ni a, ah thahnem ngai emaw thawh duhna rilru nei chuan khawngaihin Number kan tar alah hian Gpay hmangin engtik lai pawhin pek reng thei a ni a, he thilah hian tha i thawh thei lo a pawisa i thawh thei lo nih pawn tawngtaina vawikhat tal lo hre ve turin kan rawn ngen nghal bawk che a ni e. Ka thil hmuh leh ka thil tawn hi ka sawi dawn nge dawn lo tih ka inngaihtuah rei khawp mai a, eng pawh ni se sawi a tha in ka hria a, a hmel te kan ti lang lo nga ka sawi tur ber hi a thlalak ti hian Kan tih lan hian in hre mai thei a thenkhat chuan in hre lo mai thei bawk a, tun hnai te atanga rawn awm chho niin ka hria a, ka hmuhna hi a la rei vak lem lo a. Mite pawi kan sawi em lo turah ngai ila, thil thatna leh thil thleng pawimawhna lai nei te a nih avangin kan han sawi chhuak ve dawn a ni. Ka pu ti ta ila la upat vak hmel loh mi pakhat hi a awm a, khawlai hian tun hnaiah hmul buk deuh mai a ni a, ka hmu zeuh zeuh mai a, tichuan ahh. Enge tih thin ka hre ngai lo ni, ka hmu zeuh zeuh thin a khawlaiah hian ei tur a keng a, a ei mai thin a ka hmu a, ahh mingil nei tak aniin ka hria a, vawiinah kan han hmu a, a bulah kan kal a, ei tur a neih ang ang te i ei ve duh em kha ei ve rawh a tia tui a neih pawn kha in ve ta che a ti a, kan han be chho zel a, amah hi pangngai lohna nei a nei chu ka ring a, mahse han kawm a han biak chuan engmah a harsatna ka hre chiah lem lo a ni. Kan inkawm a, an veng awmna te ka zawt a, a hming ka zawt a, Kungtea a inti a. Tichuan a pa hming te, an veng awmna te leh ah inhlawhna tur ka zawng a, hnathawh tur ka zawng tiin a sawi a, tiang chuan min hrilh a. Ah tichuan kan en zui zel a, hnuah kan en zui zak zel tak khan ah a remchang ang ang kha pawisa a lo dil a dil nge dil loh a tawng ka hre pha chiah lo a ah an bulah hian a lo kal hnai a pawisa an han phawrh chiah hian kut a lo dawh ti mai ang a kut kha a lo dawh ve ta thin a taxi fare an han pek te thil an han lei dawn te khatiang ah khan a lo kut a lo dawh ve tawp thin ta ah chutah chuan a ni Mizo te kan lo la that zia leh kan lo kan rilru lo la that zia a lanna chu. Khami a dil naupang te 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 an ni ang, a then chu ah harsa ve tak tak te pawh an nih ka ring. A dil zingah khan pe lo mang ka hmu miah lo mai ni. A kut a lo dawhna tawh reng rengah khan a dawh thlawn lo ti ila kan sawi sual lo vang. An pe ngei ngei deuh tho a ni, ka hmuh reng rengah khan a pe lo te pawh an lo awm mai thei laklawh thil thu vel a nih ka ring a ni. Ah a mak khawp mai ka ti duh hei hi chu ah ka rilru khawih ang reng khawp mai a, a an lo pe mai zel a, kan rilru a la tha a, kan rilru la thianghlim zia Mizo nawlpui Mizo tam zawk kan rilru that zia hi a lang chiang viau in ka hria, a petu tam zawk kha zirlai naupang an han ni leh nghal, an pocket money tur an chhuan thil ei ai tam tak te a nih ka ring a, chuvangin hei hi sawi chhuah ngei ngei ngaiin ka hria a, ah hemi ka pu chungchang hi sawi tel loh theih lo a ni a, kan han sawi tel duh a ni a, chhungten in lo hmu nih pawn a ngaih lo lamah min lo ngaihsak lo a, ah theih tawkin chutianga a hmusit zawng emaw ah amah tibuai zawng ang emaw a harsatna te kan hriat chiah loh avangin engmah kan sawi thei lo va, a han tanpui lutuk ngaihna pawh a awmin ka hre lo a. Engpawh ni se kan neih ang ang te, kan theih ang ang te ei leh in tur kan pek te kha ah a hlu ber maiin ka hria a ni. A riahna te kan han zawt a, khawlaiah khutah deuh khuan ka riak a ti mai a. Tichuan, hnathawh tur i haw dawn lo mi zuk haw la, zuk inbual fai la ka tia, hnathawh tur kan zawng phawt ange, kan zawng leh phawt ange tiin min chhang zel a, vawi hnih vawi thum vel kan inbia a, kan inkawm kan inkawm a, tichuan a chhan dan chu pangngai tak chuan min chhang zel a ni. Engpawh ni sela Vairam han ngaihtuah ta ila titeh ang, Vairam kher lo pawh hmun dang ram pawn lam te pawh aniang chu kut dawh te ti mai teh ang tawngkam mawi lo ni lo ta sela homeless kan tih ang te kut an han dawh a min han um ngawng ngawng a han pek theih loh ti tawp mai ila ah mi ramah chuan an tam em em a ni. Pakhat kan pek chuan mi rawn bawr tuau tuau zel mai si a, han pek loh phah tawp mai te kan nei fo thin a ni. Nimahsela Mizoramah chuan khatiang kha awm ve hauh lovin ah a dil apiang te ah a petu mamawh apiang te pe thei a, ah pek duhna rilru thianghlim kan la nei hi a lawmawm a, tin chhawmnun zel chi niin ka hria a. Nimahsela he thil hi kan hman sual a hlauhawm khawp mai a, ah nakin zelah chuan ah hei sualna nasa tang zelin thil hrang hrang a la rawn chhuak dawn ah engkimah. Chuvang chuan hemi kawngah hi chuan kan fimkhur a ngai hlein ka hria tute nge an nih, engtin nge an awm, ah kha mite kha engtianga engtiang mi nge an nih kan pek tur te hi tih hi kan hriat chian hmasak hi a pawimawh chho tan dawn riau in ka hria tuna mi hi ka tihna ni kher lovin nakin zelah he hun he thil remchangah hian hmangin ah sawi chho zel ta ila hnam dang te rawn kal kual a ah khatiang rawn dawh thin lehkha te rawn keng a rawn ti thin te inti khawngaihthlak tak takin an rawn awm ah an la tam zelin a rinawm a heti khawp a kan rilru thatna hi hmang tangkai hi an la rawn awm zel dawn a chuvangin hemi chungchangah hi chuan a finfiahna nen emaw ah Khatianga hma kan lo lak thiam a khawtlang ang zawng te pawn a pawimawh chho dawnin ka hria. Chuti nih loh chuan nakin zelah chuan mahni fate kut dawh tir duh vanga a ram tui lei lo a siam ta te pawh hi an awm lo ang tih hi a sawi thei miah lo nia. Chuvangin kan fimkhur a, kan ngil neihna te, kan thatna te, kan rilru thatna, kan Kristian rilru thatna hi Kan fing taka kan hman thiam a pawimawh dawnin ka hria. A ni lo lo a, min rawn chhawr tangkai a, pawisa hmuh nan te, eizawn nan te, hnam dang a bik takin vai ho te, titeng chakma ho te leh hetah hmun dang dang ami ten min rawn hman hi kei chuan ka hlauh ber thil a ni a. Chuvangin he thil remchangah hian ka rawn sawi chhuak duh a, tangkaiah kan lo hman a. Thil pawimawh inzir chhuah nan leh inhrilh hriat nan atangkai a kan chhuah a, kan inhrilh hriat tawn zel hi kei chuan ka duh dan ber a nia, he channel kan kalpui dan pawh a nia. Chuvangin he thil hi sawi lo theih loh ah ka inngai a, kan rawn sawi chhuak ve a ni e.